Hollywood actor zinga lar chuai thei lo, a aiawhtu stuntman te pawh hmang lova a hlauhawm lai zawng zawng aman chang vek thintu Tom Cruise hi kum sangni 12 khan a nupui Katie Holmes hian a zin hlanin inthenna lehkha a lo theh lut ta tlat mai a. Tom Cruise hi a hrilh hai viau a ni. Khatia a nupuiin inthen a duh chhan chu eng dang ni lovin an pa Tom Cruise-a sakhua Scientology laka amah leh an fanu Suri thiar filim a duh vang a ni. Tom Cruise hi kum 1986 atang khan Scientology hi zawmin vawiin thleng hian nghet em emin Scientology-ah hian a la tel a. He pawlah hian an thuhriltu a ni pha ve ngat a ni. Nupui neih kawngah erawh a tluang lo hle thung. Katie Holmes a neih hma hian nupui pahnih, Mimi Rogers leh actress Nicole Kidman te hi a lo then tawh a. An inthen chhan chu chi hrang hrang awm thei mah se, he a rinna mak tak mai Scientology-a a nupui te a chhum hmin ve thei loh vang a ni ber a ni. Keini pawhin kan nei ve rinna mak tak neitu delete kohhran ai pawha maksak zawk Scientology hi enge a nih chiah? Pathian an ring em? Kristian an ni em? Thih hnunun te an ring ve em? Engtiang a naiin nge thuawih lo te an hrem thin? Pawl kal sual, cult, an ni em? Heng zawhna zawng zawng te hi i hre duh a nih chuan video ah hian tawi kim fiah fel fai takin tarlan a ni e. I thlir zel teh ang. Scientology to bul, An pawl hming hian science hming a put tel avang hian scientist rual ho pawl an ni emaw tih mai pawh a awl hle awm e. Nimahsela, an hming ang hian an science lutuk viau hran lo a ni. Science thawnthu phuah chawp science fiction ziaktu lar pakhat hi a awm a. Kum sanga zakua 11 apiang niin a hming chu Ronald Hubbard a ni. Hun rei tak chhung thawnthu a ziah hnuah kum sanga zakua 50 a rawn her chhuah chuan danglamna a lo thleng ta. A lehkhabu ziah Dianetics, rilru hrisel theihna lam kawng chungchang a ziah kha lehkhabu hralh tla tak a rawn ni chho va. A tirah tak kha chuan Hubbard hian therapy clinic ang deuhin harsatna nei te kha a tanpui thin a. A tawi zawngin sawi ta ila, Kum thum hnu, sanga zakua 53 ah chuan Hubbard hian Church of Scientology tih hming vawiin kohhran a din ta rup mai a ni. He pawlah hian sanga zakua 86 a a thih thlengin an hotupa a ni. A ngaihnawm lai ber, he Scientology kohhran kalphung hi han sawi chho dawn ta ila. Enge Scientology ho hian an rin ber? Scientology ho hian Bible emaw, Quran ang emaw, lehkhabu thianghlim han tih tur a hran pahin an nei lo va. Nimahsela, he pawl dintupa Ron Hubbard-a lehkhabu ziah hrang hrang a tira kan sawi Dianetics leh a hnua a ziah te ho mai bakah a thusawi hrang hrang an lo chhinchhiah te kha an rinna innghahna te chu an ni mai a. Chu thu chu ringin kum 75 zet an lo ning ve ta a nih hi. Mihringte awm dan ni a an hriat chu hei hi a ni. Mihringte taksa chhungah hian thi thei lo hi a awm a, chu chu Thetan a ni. Thetan hi kum tluk leh ding awn sangkhat zeta upa a ni tawh a, heti hian thi lovin a rawn piang nawn leh zel a ni an ti. Hindute rin dan ang reincarnation an ring a nih ber chu. Mihringten rilru hahna te, rilru damlohna te, hlauhna te, taksa natna leh damlohna, mihring chunga thil tha lo thleng thin te hi engram tiin an sawi a. He engram hi nuai reh vek tur a ni, an ti a ni. Engram tibo tur hian an tawngtai vak vak mai em ni? A teuh lo. Khawl pakhat e-meter hi an siam chhuak a. Chu khawl hmang chuan engram nuai reh tur chuan an bei ta ngat ngat mai a ni. He khawl an hman lai hian counselling angin hun an hmang chho pah zel a, zawhna te inzawtin hun rei tak chu an hmang ta thin a ni. He auditing paltlanga mi thar leh rilru thar putu nih hi an tum ta thin a. Auditing hi an ti zo a nih chuan engram kan tih te lakah khan an lo fihlim ta a. Kan phone kan han format a, a memory zawng zawng a bo ta duak ang hi a nih ber chu. Stage hmasa ber hi an clear hnuah chuan level sang zawkah an chho a, kawng hrang hrangah a hma ai mi tha leh chak ta zawk niin an inngai bawk thin a ni. Level sang zawk chu Operating Thetan, OT, an ti a, OT ah hian level 15 zet a awm a. Nimahsela, tunah rih chuan level riat hi an thlen san ber a nih hmel a. Level kua chunglam hi chu mipui mimir hriat theih a ni lo. A tira kan sawi Tom Cruise ngei pawh hian level riat hi a thleng niin sawi a. Level riat thleng pha chin ngat tawh hi chuan engram kan sawi tak harsatna zawng zawng te kha an hneh tawh a. Anmahni leh midangte tihdam theihna te pawh an lo nei ta a. Hmana an nun hmasa zawk an hmu fiah thiam ta bawk a ni. Level riat thleng pha chin hi chu Scientology kohhrana mi thianghlim tihsak mai ta ila. He auditing an tih hian man a nei a, pawisa an seng teuh thin a ni. Hemi chungchang kan sawi hma hian Scientologist te hian Kristian hi enge an hmuh dan tih han sawi lawk ta ila. He Paul hmuchhuak tupa hi Kristian sakhaw zawmtu chhungkua atanga lo piang a ni nang a, Kristianna hi a vawng zui lo va. He Paul maksak tak mai hi a hmuchhuak ta zawk a ni. An ni ngaiah chuan Kristianna hi thil hlui tawh, outdated tak, rinna hrisel lo a ni a. Mite rilru atanga auditing hmanga nuai reh turte zinga mi niin an sawi a ni. An pu Hubbard-a khan Isua hi a awm tak tak thu a sawi a. Nimahsela, A thil mak tih te kha magic leh trick ang chauh niin a sawi. Pathian a nih thu an pawm lo va, zirtirtu pakhat ang chauh a nih thu an sawi thung. Le Scientologist te chhandamna kawng auditing man chungchang han ta lang ta ila. Auditing hi vawikhat tih a zawh mai theih chi ni lo va, darkar tam tak, ni tam tak chhung an ti nawn tlut tlut mai a ni. Ni khatah hian darkar khat atanga darkar li vel thleng te an ti thin a. A rei lam chu a mihring a zir a ni. Source pakhat a ka hmuhah chuan auditing an tih man hi hetiang deuh hi a ni. Auditing titir tan darkar khatah dollar 150 India pawisa a singkhat 30 thleng a ni thei. Clear stage an thlen hma hret chuan dollar 300 rupees 26,000 a ni leh a. OT stage an thlen chauh hnuah an tih man hi pung zelin darkar khatah dollar 1000, rupees 9,000 chuang an chawi ta thin a ni. Auditing hi kar khatah vawi khat ai tam an ti a, he auditing hian kum tam tak a awh a, sum pawh an seng nasa hle reng a ni. OT level sang tak thleng tur phei chuan a lo berah dollar makta dawih chanve tal an seng tling pha a ni. Inthununna an lek kawh dan. Scientologist sawiseltu leh chhuahsantu an awm a nih chuan member chuan chung mite chu an chhungte a ni emaw, an thiante an ni emaw, an inlei chinna zawng zawng an ti tawk vek tur a ni tih a ni bur mai. Chung mite chu an hmelma angah an ngai a, suppressive person, SP, tiin an ko a ni. Scientology in an ngaihhuat leh hrem tlaka an ngaihte chu Scientology rinna ringhleltute, member thawk chhuak tha lo, midangte Scientology-a hruai lut tam lo te, auditing course tih man pe tha lo te, Scientology hmelma kan tih SP hote nena inbiakna leh inhnimnaihna nei te, an kohhran sawiseltute an ni. Heng thil tisualtute hi an hrem ngei ngei a, an sual an puan luih tir a, Hrehawm taka hnathawhna hmunah an tir liam a, rei tak tak hna an thawh tirin ei tur tha an dawng lo va, sum an chawi tir tawk thin bawk. Scientologist hian member engzat nge an neih? Anmahni Scientology ho hian member makta dawih riat chuang nei niin an inchhal a, hei erawh mite hian an awisak lem lo va. An han chhut neuh neuh chuan khawvel huapah hian mi singhnih atanga singa vel member an awm mai awm e an ti a ni. He pawl hmuchhuak tupa Hubbard kha kum sanga zakua 86 a a thih hnu khan David Miscavige hian a thlak a, vawiin thleng hian an hruaitu a la ni ta reng a ni. Ani hi member hlui ten an sawi dan chuan Mite harsatna siam sak, abuse, ching, mi tina leh tih theih ching a nih bakah tharum hman mai pawh hreh lo mi ni an ti. A nupui Shelley hi kum 27 kha mipui hma a lan hnuhnun ber a ni bawk a. A la dam ngei a, nimahsela miten a awmna chin an hre lo a ni. An symbol cross ang deuh hi engvanga hmang nge an nih? Scientology chhinchhiahna hi han en thuak chuan Kristian te cross emaw tih mai tur a ni a, Kristian rim an nam hmel viau a ni. Nimahsela, he an chhinchhiahna hi keini cross ang hi a ni lo va, heti hian direction pariat a nei a, heng pariat te hian entirna hrang hrang an nei theuh a ni. He thil hi Scientology cross tiin an ko. Scientology te hi cult an ni em? Scientology hian rei tak an beih hnuah kum 1993 khan official takin kohhran anga pawm a ni a. Hetia church anga an awm ta hian tax chawi an pumpelh phahin Sakhaw zalenna dan avangin sorkar ngei pawh hian duh duhin he pawl hi a ti thei ngawt ta lo a ni. Kohhran an nihna hi invenhim nan an hmang a nih ber chu. Tin, Church tih hming an put hian member thar lak pawh a ti awlsam deuh a ni. Scientology hi USA tih lova kohhran anga pawmtu ram chu Australia, Portugal, Spain, Sweden, Italy leh ram dangte an ni a. Hetih lai hian Germany, France, Belgium leh Russia ramah te chuan he pawl hi cult leh pawl kalsual anga ngaih an ni thung a ni. India ramah hi chuan he pawl hi a la rawn thleng chiah lo niin a lang. Scientology hi pawl kalsual cult an nih loh chuan eng hi nge cult ni ta chuang ang? Kan sawi tak te atanga kan hmuh he pawlin an buaipui ber ni ta chu pawisa a ni. A hranin Pathian an nei lem lo va, an hruaitute Pathian chu pawisa a ni ngawt mai a ni. Auditing an tih man ringawtah pawh pawisa an chawi hnem theih dan te kha kan hria a. He pawl hmuchhuaktu lah science phuahchawp thuziaktu, science fiction writer, a lo ni bawk nen, ani thawnthu ziah kha an ring a ni ta ngawt mai a ni. Member te thluak an suk sak a, pafeng pui tur a ngaih Tom Cruise te meuh pawh he pawlah hian kum 40 zet chu rinawm takin a tel ve ta a nih hi. Scientology te hian vanram an nei lo va, hremhmun lah an nei hek lo. Nimahsela, vawiin thleng hian USA ah khuan kohhran pangngai angin an la en reng thei chu a nia. Pawl inthup leh langtlang lo tak an ni a. Intihhlum buai buaina leh hmingchhiatna lian tham lutuk an nei lutuk lo bawk nen an la him pial rih a ni. Engtik ni ah emaw chuan he pawl hi cult an nih zia a la rawn lang fiah deuh deuhin a rinawm e.